Ka hming chu Christina Sander a nia. Kei hi Christopher Sander ka ni. Kan inneihna hi kum 40 lo tling ve ta. Hei ka pasal duh tak a ni. Ani hi ka rose par duh tak chu a ni. Chuan pa duhawm tak tak 11 kan nei a. Kan ina cheng ve lo te tan chuan awi har in ti viau in ka ring. Kan khawsak dan hi kan insingsa fel viau ve ti lovin kan buai nuai mai. Hey aw, ka duat te u lo kal ro Lo kal te u He leh mama. banana sandwich ka lo la te aw. Kan inah hian hlim loh ni reng kan nei lo, kan buai ni leng nitin mai thin a ni. Zing thawh phat atanga mut dawn thlengin tih tur kan nei reng. Kan fate hi inbual room a nuam taka tuilum insur tir hem hem hi an duh, mahse an tam bawk si a, a buaithlak thin khawp mai. Aw teh reng mai ka nau Kayden-a hi a inbual rei thin khawp mai. Aw, a dik alawm, a chang chuan ka lo inbual rei ber leh thin a. Hei vawiin kan tih tur list peih fel ni ta a. Chores. Tih tur list siam hi kan inah chuan kan tih mak maw a ni. Chore chart kan nei a, list pakhat ah naupang pahnih. Inbual room, Kaylee leh Christopher. Kan that hnem em avangin khawi lai lai emaw hi a lo bal leh thin a. Mahse bal hi in chi khat te pawh khawiah mah a awm kan duh lo a ni. On your mark, get set, go! Kei leh ka pasal hian chhungkaw lian tak din kan sawi thin a. Naupang panga kan enkawl hnuah hian fa dang nei belh leh kan duh a. Tah chiah hian a ni, nu leh pa nei lo te nu leh pa kan lo nih tak ni. Kohna kan dawng a, fa pali kan nei a. Keimahni malte pawn kan ngaihtuah awm ta lo an tia, kei chuan ni e ka tia, ka ban te pharin ka lo nghak reng thin ang cheu. In ke dia chung khan inchhungah lut su aw! Kan naupang ho an zan tla hnuah chuan unau hmeichhia pahnih dang an nei leh ta. Kan chawmin kan hran duh nghal tih kan hria a, a chhan chu unaute inhmangaih taka awm tlan dial dial hi a pawimawh em a ni. A tirah chuan ka nervous hle a, a chhan chu an pa tan min pawm lo mai ang tih te, kei anga mihang leh midum pum rawlian bawk si hi engtin nge min nel thei ang aw? Hetiang zawng zawng ngaihtuah chung chuan min pawm ve ngei ka beisei a ni. Mahse hmangaihna hian rawng a nei lo, hmangaihna hian ramri a nei bawk hek lo. April ni 27. 2017. Naupang paruk fa ah kan la a, chungte chu Santa's fate tia nem nge an lo ni ta a ni. Naupang dang nei leh te pawh kan ang e a. A dik alawm. Naupang hlim taka enkawl theihna thuruk chu nu leh pa hlim thei tak ni hi a pawimawh khawp mai. Kulmuk reng lovin i hria em? Inthlah dul ve deuh te hi a tha ania. A chang chuan thil tih chingpen te pawh a awm ang, a pawi lo reng reng. Keipawn ka hmangaih che. Hetianga chhungkaw lian nih hi thil awlai chu a ni lo. Mahse a tawpah chuan a lo hlut zia hi aw. Nia, a va hlu tak em. Mang tha ule.